enga tinge mi tam takin zu kan in enga tinge mi tam takin dam doi kan ti enga tinge mi tam takin mi pat mai china kan tla enga tinge mi tam takin sumle paringot kan boi pui kan te chuan he kan nun hi aruak ta talom he kan nun hi kim lo ta talom chu kan nun ruak kim lo tak chu kan no kha thena turin chung thil chu kan ti chunga wang chung kan tla ni kan sual wang shim shim lo unau do mitam takin zu kan inamo ato pa pathian thu kan soile chan thai thil dangani mi lo sin he kan nun hi akim lo wangani chu pathian thu kan soi chuan kan nun khuar na kha unau tu turi ti rein om tla lom chu chu ni thil dang ani lo tat chu wang chuan inun hi akhu harani ti shela su khor na chu tu emone na in haunan manglovin tu emone na a sualti nan manglovin lalpa nei na lo mangla hallelujah lalpa chuan hallelujah heti hian min shilani chu hallelujah la thu mo mai chu mo la li su kan chen chaberin kan mang an lai min lo ma ti ni chu eng wange kan mang an lai min lom kan ni chuan thil dang ani lo chung kan mang an na kal tlang te chung kan mal na kan kho na kal tlang te chuan una nu kan shiat me lo lai karin lalpa ne kan in kar lo na thina chu tak chu lalpa chuan man ro mang ama ne na lu thu na ama ne in ton na ama ne na in mercy na min lo mang thina ni chu hallelujah lalpa chu fakin ro se nang le ke nge poi una tu lo in sut me meng o midam tak chuan an kho na te hi khovelam tlan han mang tle zela lo inun kholo tuk nem na turata nya lalpa bel na chang lo shiala hallelujah mi mala trong tran an ten lo mangla hallelujah lalpa ka kim lo thian ka nei lo chutiang khatia engkim khalal pa lo shilo chu lalpa ne ni phachon chui kho na chu lalpa nem chenga una du ka shil du chu mo thil dang ani lo lali sun hen kho har tak tak hiom lo hallelujah lali sun hen kho har tak tak om lo chu shereng turin ka du se ni hallelujah ke ni chu khovel ma heng kan khor nei kan nem na kan mang te silo ani lo lalpa ne heng khor tak tak om lo ti ka shil du chia tu na nge point lalpa ne kan ni vain ka kho har lo tak zan ni lalpa chu fakem mo se na ngai po lalpa ne lo ni tang se lalpa ma som